voina kan ngai thlak tur chu pathian thutiam kumtam tak thang khok to thleng fam kimna ani a he thutiam hi khovela sual aron lutan tir tang khan pek ani to a eden huana tanga pathianina alo hril to ani chu enge ti chuanin lucifera rul ne tu tur hrilokna ani a he hrilokna hianin tu emoni lucifera ne tu tur chungchang chu asoyani thutlung hruia zol nei tam takte pon a chanchin hi an soya Isaya chuanin nula thiang hlima tanga piang tur ni in soyin mika chuanin Bethlehem piang tur ni in asoya Daniel chuanin alalram chu chatuan lalram ani tur thute soyin Malaki chuanin ama thuril tu akong bua sei tu turakal tur thu asoi boka chu tiang chon zol nei hrang ten he mi chanchin hi an lo hril to ani chu tiang chuan hunakal zela hunaliam zela lalram te chuaron dingin lalram te chuan thlu sop zela Aigupta atang Assyria te Babylon Persia Greek te Rom lalram thlengin chu tiang chuan hrilong chu thangkhok zelin a thleng fam kim na ero a thleng fam kim ri lo ani chu tia rom o ben hnuaya anom lai chuan juda te chuan in rom thu hnuaya om chu an hne em maya an pui thiam te po diklo taka che in an lalram chu Heroda minun rong takmain athu hnuaya a om ben ani Davida de Solomon la lai ro puina an kha lai te chu ma lai thon thu angin aliam ta a chandam tu tiam thu ero chu ala ron thleng si lo khonge an chandam tu tur hrilok na ina lo hril chu ti in an ngai ven mek ani chu tiang chuan pathian thu tiam hun aron thlena hun chu aron fam kim chuan khovel chu chandam tu lo kana turata na puacha ani ta a rom kong te chuan in ram hrang chu apo zoma mi hrang nam hrang tong chi hrang te chuan in Greek tong chu mangin tong pakhata ain sui khom ani chung hun fam kim choron thlengta ka chuanin pathian chu aron cheta a nima sela kha hun laya judami tena an bai saidan reng khan aron chelo ani Galilee rama khote takte Nazareth anti hi oma Nazareth khuwa hen ngai nep em maya Nazareth khuwa tangin thil tha chuak them ni ti khophiala an ngai nep ani chumi khuwa chuanin mai che fel tak mai a oma a ming chu Mari ani chu tlangwal fel tak mai Josepha ne na in nei turati anni ti chuan ni khat chu Mari chuanin ani tin na thoka ahun amang lain apuan te thlepin alo in su te po ani ang ta chuanin vanter ko chuan hena aro in lar thut maya chibai vo bik lalpa I hena om ti in vanter ko chuan thu aron hril ani he vanter ko hi kumtam takkalta a Daniel hena in lar tu vanter ko tho kha ani athu soya hriat chuan Mari chu atimang ang em maya achi bai buk na chu engti na tak ni ang mati in Mari chuan in ngai tua mel mai ani chu tia Mari mang ang chu vanter ko chuan mu chuanin thu hril zomin chatua na soinon to fo tur thu lar tak mai soita a Mari lausu pathian du sakna idonge ngai te naw ipayanga fapa I hringang a hminga I suwa sang che ani chu miro pui tak alani anga chungnung bera fapa antiang lalpa pathianin a thla tu Davida lal thu thlenga a thu tiranga Jacob thla te chunga chatuanin alalang aramin kin ni anei lawang ti in vanter ko chuan a hrilta ani chu vele Mari chuanin vanter ko hena chuan pasal kala nei silava engtin nge ni ang ti in zona azol leta hei hianin Mari hi nula fel tak mipa ina an la hriat lo ani zia atar lang chiang hle ani ta chuan fatero chuan Mari chu chang le tin tharau thiang him chu I chunga alo omanga chungnung berathil ti thaina chuan a hlia khuang che chu wangin naulo piang tur chu mi thiang hlim pathian fapa anti ang ti in vantero chuanin a hril zomta ani chu ti chuan nula fel tak mai Mari chuanin pathian ina adu anga ahman turatan anun chu pathian kuta ahlanta ani chuda tanga reivak lawa Mari chu tlang rama juda ho kho pakhat panin a chhauta wanga Zakaria ina han thlenga Elizabeth chu chibai abuka Mari chibai buk na o chu a hriatin
Elizabeth pum chunga naute chu alau chea chu vele Elizabeth chu tharau thiang hlimina khata ring takina auta nang hi mai chia zonga ivan nei bere irila ra po avan na ye engtizia kher nge kalal panu ka hne na ilau kal le ngai te ichi bai buk na o ka hriat vele alom awangin naute po ka pum chunga ache asin I hne na lalpa in thu asoi kha a thleng nge don ti irin awangin ini hlo eti in Elizabeth chuanin Mary chu a hrilta ani heta Elizabethina naute apai hi Baptist tu Johanna kan soita kha ani a kong lo sial tu tur kha ani chung zong hriat chuan Mary chuan pathian fakin van lam hoin pathian chu choi moita a thinlung takin lalpa ka choi moya min chandam tu pathian chunga kalom e mani ngai ro tunchina chuan thang thar zel po in ni hlo min tiang thil ti thaya khan thil ro pui tak min ti sakta a ming po athiang hlimati in zain pathian chu a choi moya pathian chu a fakta ani chumi hnuwa chuanin Mary chu a khua Nazareta chuan a ho leta a chutia Nazareta a ho nu chuanin a pasal tura a hual Josepha chuanin araya ni ti chu a hreta ani Josepha hi mifel tak mai ani angin anupui hual Mary chu araya ni ti hrema sela rilruna in hreom ti viau ma se Mary chu ming chet taka a om emo uire ni ti a andeng hlum emo chu phal lovin ngoi rengin mi inan hria thailo dan tur pera then chu atum ta a chu tianga angai tua Mary chu thena tum lai chuanin amang alal pa vantir kau chu aron in lar le ta a hne na chuan Joseph Davida fapa inupui hual Mary hi nei tim su anau pai chu tharau thiang him lakami ani asin fapa a hrianga a hminga Isua sa angche ani chuan ami te chu an sual na te lak ata a chandam don si ati in vantir kau chuan aron hril ani heta Josepha hne na Davida fapa aron ti kher hianin Josepha hi lalthi senzam ani ziale Davida tha atanga Mesia lo piang tur thutiam thlenfam kimna tur ani zia chu aron hriat tir ani tuti chuan Josepha chu amut na ta atho chuan pathianina ati angin vantir kau ina a hril angin Mary chu anupuya anaita a miti oi takle pathian he na in pe in pathian tan anun amang veta ani chutiang chuan ni aral zela huna liam zela Mary nau pai po akar top na beraron thlengta a naw na hun lek to ani chunglai chuan Kaisara Augusta chuan khovel zong ami te mingziak vek turin thu ape a chutiang chuan mi zong chu mani khuwa thewa mingziak turin an kalta ani Josepha po Davida chung tele atha ani awangin Galilee rama Nazareth khuwa tang chuan anupui Mary rito tak nen chuan mingziak turin Judai rama Davida khuwa Bethlehem antia chuan an kalveta ani Nazareth atang Bethlehem hi mesom kwa vel zetahla ani a akal kongpo ashom e mangti chu a hriat thiama chuti rualin Mary chu naw nei lek to ani awangin chak taken kal thailo wanga ni tam tak puan mangti chu a hriat thiam em mai ani ti chuan chu Bethlehem khu an thleng chuanin an chaw em maya chol hadam an chak to em mai ani an hadam na turin khwal buk ta chu an han zong ta a he khuwa hi khote takte ani angin khoya ma chol hadam na tur an mu zo lawa in ruak zong te le khwal buk zong te chu mi in an lo lua khat vek to ani ti chuan in zong chu an lua khat to awangin om na tur dang om lovin ran ina an ria mun chu an siam ve ta ani chutia ran ina an ria buk an siam nu chuan reivak lawa Mary chuanin naw anaya Isua chandam tu chu aron piang ta ani chutiang chuan laltelal how tu chuan he khovela ron lutin ahun aron manga khwalbuga alen ve tak lo wangin ran chopek na amutir anita ani chu ran chopek na chuanin
khovel pum pui siama om lawa ta om tir tu engkim siama din tu chu naute tan pui ngai lek ni in chaklo takin aron pianga nakin loka thlipui te aure a damlo te ti dam tu tur chu khamiran thlenga khanin mutzal ni in athu pe ka ramhuai te chuaka athu pe ka mit thi te kai thau tu tur chu kharan thlenga khan trapin tan pui ngain ahun amanga nun na chang chu chom ngain he khovela ron piangin pathian chu ti sa changin kan hne na ahun aron mangta ani chu tiang chuan Yesu chu he khovela lo piangin in ngai tlom takin kharan ina khan ahun amanga khovel ro puina le choi moina re reng nei lovin he khovela aron chu ani chu ti lai chuan Bethlehem kiang rama beram veng tu ten beram an venga an beram te chu rama an ria chil ani beram veng tu te hi khotlanga en hiam em mai an nia ro rel na ma po an thu hi thulak tlaka ngai ani lova chu tiang khopa ngai nep chu an ni chung mi te chuanin an ron te chu rama ria chila an kol lai chuan lalpa van ti ro chuan ma lo ding ta thuta aro puina chuan an vel chu achun eng ta pup maya chu ta chuan an hlau em enge thlengta tin hlau na in an khat ani chu ve le lalpa van ti ro chuan an hena hlau su ula ngai ro u mitin tan chanchin thalomom em karon thlen chewani voina hian in tan Davida khuwa chandam tu apiang ta lalpa Krista chu now sen puana tuam ran chopek na thlenga mu in va mu chuan ani chu ani ti riang cheu ti in vantiro chuan a hril ani chutia a soi lai chuan thokle khata vantir kau kianga chuan van pui ho an lo om ta chia ma pathian an faka an choi moi ta a an zai o de chuan an chevel zong chu a khok chuak ta chungnung bera khian pathian chu ro pui takin omsela laya hian alom em hring ta zinga remleng ro se ti in fakla an sa an zaita ani chutia an sak zo ve le chuan vanti ro de chu vana an chhole ta a vana an kal sam tak ve le beram vek tu de chuan hot eu Bethlehem kalila lalpa thu min hril lo thleng chu iwa enang u an ti a chuti chuan man mo takinun kala marite Josepha te ran chopek na thlenga naw sen mu de chu anwa muwa anwa mu chuan naw sen chanchin vantir ko soi kha an hrila a hria piang chuan beram pu te thu soi chu makan ti hle a an chevela chanchin tha poi mo tak mai hril tu rong bol tu poi mo tak mai khamizan khan heng beram pu te hi an nita ani chung zong chumari chuanin aril ruwa avonga aril ruwa achin chi atlat ani chung zong a thlenga tanga thlatam tak liam nu tharuka tanga kum ni in karvel aniang chu ti huna chuanin kho chhak lama tangin mifingte Jerusalema aron thlenga ta chuan zona hlo om tak mai zotin khoya nge juda te lal tur lo piang chu kho chhak lama arsi kan huwa ama chi bai buk turin kan local ni ti in zona hlo om tak mai anon zot kual ani chuan zona chuanin khuwa chu athang ne em maya ta chuanin chun zona chu lalina alo hriat chuanin lal chu ati buai ta hlea Jerusalem mi zong po an buai ani helal lal heroda hi anupui thattu anupui nu thattu afa te pathum po thattu parong tak mai le pasual tak mai ani a amidu lo zong re chu diklo takati thrin tu lal sual tak mai ani chu chuanin lal lo piang tur thu a hriat chuanin athin lung chu ati buai em maya ama aya lal lo piang tur chu a om a phal lo ani ti chuan lal chuanin pui thiam te chu akawa an hne na chuanin Krista pe na tur hun chu azota ta chuan an ni chuanin changin Judai rama Bethlehem khu a piang tur ani hetiang hian zol nei na zia kha nang Bethlehem Judai rama mi Judai ram kho pui zinga ite bertop lo I chung atangin optu alo chuak don sia kami Israel te veng tu tur chu ti in zol nei na ziak ani kha ti in lal chu an chang ani chutia an chang nu chuanin Heroda chuan mi fing te chu arukin akawa arsilan hun lai chungun takin azota ti chuan an hne na chuanin Bethlehem a chuan kalta ula
nau te chungun takin zo chuk ula chutia in va mu chuanin keipu in ani chu chibai karon buk ve thainan in mu hun huna miron hril ve liang cheu oti in chu mi fing te chu a hril ani aril ru tak chuanin nau te chu tha adu wang ani a nimasila chu mi fing te chuanin Herodan tha adu ani ti chu hrelovin Heroda chu mi fel tak ngain Heroda chu hril le turin thu an pe ani ti chuan lal thun an chuan an kalta a kho chaklam arsian mu khan naute omna chungzon a thlengma chu a hruai zel ani ti chuan arsi chu an mu in an hlim ema in chhunga an valu chuan anu mari bula naute chu an mu a leisia kunin chibayan buka an ro bom te chu an honga thilpek ro pui tak mai rangka chakte bero te mura te chu an pe ani heta an thilpek te pathum hi mithiam te na an pomda na chuanin rangka chak hi lal ne na thilpek thin ani a hian ni Isu Krista lal ani na entir ni in bero hi biak buka chibai buk na a man thin ani a hian ni Isu Krista pathian na le apui thiam na thona entir ani ti in mura hi thina muna man thin ani a hian Isu Krista thina tura entir ani ti in an soi ani chutia an thilpek te an pek nu chuan Herodan he na kir le lo turin an manga hril an ni awangin Jerusalem ko nga chuan kal to lovin kong danga tangin anin lama chuanin an hole ta ani kong danga tangan ho ti chu Herodan a hriat chuna thinarim em maya chulal thar lo piang chu tha nge du in thinrim na khatin naw sen chu aswat ta a zol na ina rama khuwa thom an thria lusun le tap chu thom chu rakili chuan afa te ata a anom tolo awangin ahnem thailo tia soi kha chu Bethlehem khuwa chuanin alo thlengta ani chutiang chuan Isu Krista chu he khovela lo piangin mi tu maina an bai seilo angin chandam tu chu aron kala chandam turin midang ron tir lovin pathian chu ama nge mai he khovela aron kalta ani kan chaklo na te chu aron la a kan hriom na te chu aron pu ve a kan mi hring ni na te chu ron ni ve in ngai tlom takin he khovela khan ahun amanga miro puite le he khovel ngaya thil ti thaite mi chan thazok te anga piang lovin re thaina din mun le mi hnuai hnung berdin mun chu ron la in ahun aron mang ani he Isu Krista thon thu hi khovela thon thu zong zonga thon thu ro pui ber thil thleng zong zonga thil thleng ro pui ber engkim thak dang lam tu ani a khovel chanchin po mun ni a then tu thil thleng poimo tak mai ani khami zan khan pathian chu keima ni angin mi hring aron changin keini mi hring te hi pathian fa te kan ni the turatan mi hring ni na chu aron la ani he khovel mi te chuanin he khovel thil ti thaina le lar na te ho sak na le nun nom na te chu ngai poimo in da sang viau ma se ro puina dik tak chu in ngai tlom na le rongbol na hian omani ti anunin min hua khovel mi tam taktina an ngai san chu he khovel ro puina ni ma sela pathian ina angai san ero chu nung chang le mi zia le pathian mangai na hian iti Isu Kristan min mu ani he khovela aron pian khan khovel ngaya mi big ni lo ma ri chu aron thlanga ni na sang chel lo Josepha chu ron thlangin apian na lom pui turin khotlang ina an ngai nep em beram pu te chu a thlang ta jok ani heng khovel ngaya mi hnuai hnung ber te chu pathian ngaya mi sang tak te an nia an thin lung in pek na awangin pathian chuan angai poimo jok ani voina hian nang po khovel ngaya eng po ni la khovel ngaya mi ro pui le mi hausa le mi thil ti thai ini lo po ani yang ma se pathian hena inun ipeka pathian ta na ike ipena pathian ta na ingai tlom taka inun I hon chuan atan chuan mi poimo tak le mi ro pui tak ini hei hi Christmas thon thu Christmas kan lom chan Krista lo pian na hriat reng na hun poimo tak chan chin chu ani ole kha voina ta kan ngai thak thei chu ani a
hetiang thon thunga inom tak mai hi kan chua le zel dona khongai takin he YouTube channel hi min lo subscribe sak ve in like te po min lo pek sak ve in mi te na hlok nan chang thaina turatan he thon thu video poimo tak mai hi min lo thon chua sak ve don nia izawai in Christmas chi bai vek ule